The Lotus Princess Hmanlai hian chhim lam ramah lasi sual deuh mai hi a awm a, chu lasi chu a lungngai em em thin a, chuvang chuanin midangte pawh tih lungngaih ve a duh thin a ni. Tichuan hmar lam lal fanu sente hi ruksakin hmun biru deuhvah a thuk ru ta a, mahse chhim lamah chuan lasi tha deuh deuh mai pathum an awm ve a. Anmahni an hlim ang bawkin midangte pawh tihhlim ve an duh thin a ni. Anni chuan Lal fanu hi kum 15 a tlin hunah rilru dik tak pu Lal fapa a lo kal ang a, a rawn zawng hmuhin a rawn chhan chhuak ang an ti a. Lasi sual chuan chutiang Lal fapa chu a awm hauh lovang a ti a. Lasi tha te chuan Lal fapa chu thla emaw arsi emaw atang pawhin a lo kal ang a, Lal fanu hi a rawn chhan chhuak dawn a ni an ti ve thung a. Kum 14 a liam a, Lal fapa erawh chu a lo kal lo va, Lasi tha zinga mi chuan Lal fapa lo kal a hun tawh a ni. Lal fanu lah kum 15 a tlin nan thla khat chauh a ngai tawh si a, a ti a. Midangte chuan beidawng lovin i nghak fan fan ang u, a lo ti a. Lal fanu chanchin darh vel chuan chhim lam ram pawh a thleng ve a. Chhim lam lal chuan a fapa pathum a nei a, a upa ber chu lal fanu zawng chhuak tur chuan a kal ta a. Lal fanu zawn chhuah nan thla khat chauh hun kan nei tawh si a, kan hmanhmawh a ngai tawh a ni, an ti a. Nipui sensa hnuaiah tlang leh lung khawkrawk pui pui leh thlaler tiau vei vut hmun te a pal tlang a, tlaiah chuan phaizawl hring dup hmuna thing awmna leh sava hram chiah chiah pal tlangin luipui a zuk thleng ta a. Ni tla tur eng chuan luitui phone chhiar sen loh te chu a zuk chhun tle sup sup mai a, lasi tha pathum te kha vaukam pangpar puk karah an awm a, Lal fapa lo kal an nghakhlel tawh zia hlain an lo sa a ni. Lasi te te chuan Lal fapa chu biak an chak em em a, mahse ani chuan a kal pel mai a, a hmanhmawh em avangin lui dunga pangpar te chu a thlir hman lo va, zawi tak in anni chuan Lasi te chuan hla an sa si a, chuvang chuan an zai ri chu a hre pha lo a ni. Pangpar khuaiin a bawm thawk ri ang lek a ni si a. Lasi zinga pakhat chuan Lal fapa khawngaihthlaka chu a hmanhmawh lutuk a nih kha aw, a beng a chhit loh avangin Lal fanu chu a chhan chhuak thei hauh lovang a ti a. Lasi dang leh chuan hei hi Lal fapa upa ber a ni a, a naute kan lo nghak leh mai aniang chu an lo ti a. Lal fapa chu tlanga kulhah chuan a kal a, chu chu lasi sual kulh kha a ni a. Kulh chhunga a luh chuan dawhkana chawtui hnai tak tak inchhawp a hmu a, rilṭam tawh hek thut chila ei nghal mai a tum a. Lasi sual chhiahhlawh an rawn tlan lut a, an man a. Lasi hnenah a hruai ta a, chu nu hmel chu a chhe lei leng khawp a, ka pahnih, lei pahnih leh beng te tak te pakhat nei hi a lo ni a. Thukhirh khan ka zawt ang cheng a, min chhan theih chuan Lal fanu chu i nei ang a, min chhan dik theih loh erawh chuan rukru anga pu i ni ang a lo ti a. Heti hian a sawi zawm a, Hei hi ka thukhirh khan hmasa ber chu a ni. I lu ah beng pahnih nalh lo zet zet i nei a, lei pakhat chauh i nei thung. Chu chu enge a awmzia? Chhiahhlawh zawng zawng chuan a rualin, Ni e, enge a awmzia? an lo ti ve dual dual a. Lal fapa chuan mit tin in beng pahnih an nei theuh va, kei pawhin ka neih chhan a ni mai, beng pahnih te chu an nalh hle leh nghal a ti a. A chhana chuan lasi chu a ti thin ur em em a, beng pakhat chauh a nei si a, chu lah chu sazu beng tiat lek a ni a, chuti chu ka beng hi nalh loh i ti viau a ni maw? Chu chu alawm mihring ka huat chhan. Hmelchhia min tih tlat zel avangin ka rilru chhungril tak atangin ka hua a ni, a ti a. Chhiahhlawh te chuan hmelchhia an ti tlat zel an lo ti rual thup thup mai a. Lasi chuan a chhiahhlawh te chu ngawi chip cham rawh u, a ti tuar a. Lal fapa hnenah chuan bul kan tan dawn chauh a la nia, thukhirh khan pahnihna kut pahnih i nei a, ka pakhat chauh i nei enge a chhan? Lal fapa chu a ngawi reng a, Lasi chuan rukru ngei a nih hi, chuvang nia ka chaw a ei zawh vek a ti a. Chhiahhlawh te chuan kan chaw a ei zo vek an lo ti rual leh thap thap a, ngawi rawh u. Lasi sual chuan a ti a. Tunah thukhirh khan pathumna, ngati nge i lu kha i koki chungah a awm? Ka koki chungah a awm fo thin a, chu chu a awm chhan a ni ber e, tiin Lal fapa chuan a chhang a. Lasi chuan. Ah, mahse, a awm fo tawh lovang ka tan dawn, a ti a. Ni e, kan ta dang chhiahhlawh chuan an lo ti ve leh a. Mahse, chu em chu an ti ta lo ngawi rengin Lalfapa chu tan inbiru takah an khung ta a. Lalfapa naupang zawk pahnihte khan a u lo kir hun an nghak reng a, a lo kir thei tak loh avang chuan a u ber dawttu chu Lalfanu zawng tur chuan a chhuak ve leh ta a. A u kalna zelah khan a kal a, lasi te pawh khan biak an tum a, an ni pawh chuan an hmanhmawh em avangin a awm tih pawh hre lovin an be ta lo a. Ani pawh chu lasi sual kulhah chuan a lut a, a u ang chiah khan zawhna chhan dik loh avangin tan inah a khung ve leh ta a. A dawt leh ah chuan Lalfapa naupang ber chu Lalfanu zawng tur chuan a chhuak ve ta a. A u te kalna kawngah chuan a rawn kal thauh thauh a, lui kam velah chuan engmah a hmu lova thawm a hre hek lo. Lasi tha te pawhin an be thei bik lova, a hnuah chuan Lalfapa pasarih dang chhak leh thlang atang tein an lo kal a, Lasi sual chuan an ni ho zawng zawng pawh chu ramngaw hmun biru takah a lo tan tir hmiah hmiah zel a. Lalfapa dik tak hi khawvelah an lo awm lo a nih hi. Chuvang nia Lalfapa ten ka thukhirh khan an chhan theih hauh loh ni Lasi sual chuan a ti a. Lasi tha te chuan luiah an hla chu an la sa ta cheu a, Kan nghak e Lalfapa dik tak chu thinlung pu kan nghak e tiin Lalfapanu Lalfanu piancham a lo thleng a, Lasi tha pathum te khan a hun a lo thleng ta an ti a. Tlangval chu nilengin a hnathawk Haw a rawn kal a, a chau hle a, a rilru erawh a muang siah thung a, a hreipui leia nghatin hmai a phi a, lui kamah chuan a thu a, thing sang tam tak ding thelh thulh kar atang chuan thlifim a rawn thaw heuh heuh a, chu chuan luipui chunga tui fawn te sep sep sang tam tak chu a rawn chhem phei sang sang a, bengchhi karin a thu a, a rilru a khat liam ta hial a, lasi zai fan. Zawi raih mai chu a hria a, a rawn be ta a, Nang ngei hi Lalfapa, Lalfanu chhan chhuaktu tur i ni e, tiin, Lo nei mi fapa mai niin thingtlanga seilian asin ka ni, tiin tlangval chuan a chhang a. Lasi te chuan Lalfapa thinlung i pu tlat, kan Lal Lalfanu chhan chhuak teh an ti a. Tlangval chu a kal nghal a, Lasi sual kulh chu a han thleng ta a, kulh chhungah chuan pangpar chi hrang hrang tam tak rose, Lily leh a dangte huan chhungah chuan an lo awm a, huan lai takah chuan dil a awm a, lotus leh lily te an awm bawk a, a va luh lai chuan thli in a lo chhem nghing del del a, anmahni tawngin Lalfapa an ti sap sap a, lotus duhawm tak chuan a lo nuih sak bawk a, lasi sual chuan tlangval pawh chu thukhirh khan chhang turin a lo ti ve leh a, hetiang hian thukhirh khan a chhang a. Ka sawi aiin ka ngaihthlak a tam zawk tur a ni a, chuvang chuan beng pahnih neiin lei pakhat chauh ka nei a ni. Pahnihna chu lei let ah ka nu leh pa te chawm nan hna ka thawk a, thawh fe a ngai tlat a, chuvang chuan alawm kut pahnih ka nei. Ka buhbar thar chhuah te chu ka ei vek tur a ni lova, chuvang chuan ka ka pakhat chauh ka nei a ni. Pathumna chu ka ngaihtuahna in ka taksa chungah ro a rel tur a ni. Chuvang chuan ka taksa chungah ka lu a awm a, ka ngaihtuahna chu ka taksa in a zawm tur a ni. Chuvangin lu lu hnuai ah a awm reng a ni tiin chu veleh lasi sual chuan a thil tih theihna a hloh ta vek a. Tlangval chuan khawiah nge Lalfanu chu a ti a, lasi sual chuan i rawn luh khan huana rose te leh lili te i hmu a, huan lai taka dil lotus awm kha Lalfanu chu a ni a ti ta a, Lalfapa sawm te kha khawiah nge tlangval chuan a ti leh a, Lasi chuan hemi tlang bul thutah hian thing sang leh nalh deuh deuh a ding a, tah chuan Lalfapa te an awm thing dawlh kai tha tak. Tak sawm te kha Lal fapa te chu an ni tiin a chhang a, lasi sual leh a chhiahhlawh zawng zawng te chu sava ah an chang ta vek a, tlangval chuan kum sawm chhung chu sava zai chi ah. Tang ang che, chumi hnuah chuan lasi tha leh hlim thei takah i chang ve thei dawn nia a ti a. Tlangval chu huana dilah chuan a va kal a, lotus par lian tak chuan a lo nuih a, lotus awmna ah chuan Lalfanu duhawm tak a hmu zui ta mai a. Tirawh, he tlang bul thut phaizawl-ah i kal ang chutah chuan Lalfapa sawm an awm tlangval chuan a ti a, phaizawl an zuk thleng a, thing te chuan a zar te hawiin Hlim takin an lo lawm a, kar lovah Lal fapa duhawm tak sawmte chu a hmaah an rawn ding a, lo nei mi tlangval chu a nu leh pa leh lo enkawl turin a kir leh a, Lotus Lal fanu chu a hnenah awmin a bulah a awm ve a, Lasi sual tuna sava rethei tak ni ta leh a chhiahhlawh te chu phaizawl thing zarah an thu thap thung a. Lasi chuan helai hi a nih hi Lal fanu duhawm tak Lotus i hnathawh zawhna chu hla i sak sak ang u an ti a, an zai ri chu a ni telin a mawi zual zel a, Lal fanu zai dam tak chuan pangpar a lawm thei hle thin a, an phun ri sep sep te chu a hre ve thei vek a, duat takin a enkawl a, leilet buh leh thing duah hluah hluah te tawng pawh a man thiam vek a, duat takin a enkawl vek ta a ni. A tawp ta, min lo like a, min lo subscribe theuh turin ka ngen a che u.